ole ka thon thu chiar longa thlechin tu te in zawa in chibai vek ole ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula ka video shang te hi athe anga min lo share sak turin in khongai na ka ngen le ngal buk chewani man lai hian tlangwal huai sen le fing em mai hi a oma a ming chu tokia sa ani a apa chu sumdong hausa tak mai ani a ma se tokia sa chuan sumdon na chu atuina lam ani lawa wangin apa sumdon na chu lotling hle ma se chunzom chu atumya lavani mi fing tak le thilchik mi tak ani baka tokia sa chuan asiam athiam hle bokani tokia sa chuan thil thar mu chwa te chunuam ati hle china asia na ti zau turin khovel mun shang a jingkwal te chu athil du le chak ber ani reng china ni abik takin asiam lama atui em awangin khovel mun shang mi ten e tur an siam dan te chu shiat achak le china ni apa sum don na chu tuipui lo ma se apa chuan tekia sa chu ati chak zong te chu ti zel tur le ama athe ina om chu mangchuak nge turin afui china ni khat chu tekia sa pa chu adam lauta a ana hle a khuma chang chuan a tho chuak pe tameu lawani ana na chu an mu chua the lawa wangin ani telin azwal tel tela rei adai to don lauti ain sha ta wangin apa chuan tekia sa chu akawa afa pa hne na chuan tekias kafa pa rei laute ya kakal san to mai don che ti ka sha ani chu wangin rothil pakhathi ikutange pek che kadua he beng be hi kan chung ko hlotlin na chan ber ani a thil chalo laka min hum tu ani bokani he beng be hi ibereng chuan mi teril ru ishe theizel dona he thil hi changka taka iman thiam kadu ani ituina le iti chak zonga khan hlotlin na chan nge tum tlatla hlim takin omje langche ka fapa atia takia san he na chuan beng be chu ape a asoi du te asoi zo nu chuan takia sapa chu aboral ta ani takia sa chuan apa thi na chu atwar thiam lo hle a apa chu angai em mai ani apa ber a tak si lawa chuan chulai hmuna reng chan tur chu anei talawa atum te tilo tling turin khovel mun shang fang turin takia sa chu ajin chuak ta ani mun shang afan nu chuan thil tam tak asia belzela dam kho chu an tur thil tele asiam dan ji shang tam tak amu chuak zel bokani chutia awa vel na lama chuan asiam na bol hlo thachung chuang bi tak mu chwa tumin azung pa reng bok china ni khat chu a omna changa hlataka chuan thil shing sang em mai chu awa mu a alan dan chuan thingklon se em van tonga sang ni main asia a avakal nei ta ka chuan a mu chiang theita a chu thil sang tak chu bin kung lian em alo ni reng mai ani takia sa chuan abula chang chuan a han thlir chawa chu bin kung sang tak chu maka ati em mai ani ti chuan bin kung chung chang chu zo turin khwa a chuan ale le a putar pakhathi avamuta a anne na chuan kapu thil enge mozo che kadua atia chu putar chuan ole engthil nge ni min hanzo ta che alauti a bin kunglian tak chan chin so ka she chak mani alo chen dan te ishimya lo mo kapu ti in te kya sa chuan azot le a putar chuan so bin kung sumo hun rei to taka chang khan a to a voi khat chu an ki to a ma se rei lo te a alo chang lian le ngala chum te khi a han tong ta ni ti in alo chang le a takia sa chuan alera khian engi omle ka hre chak hle mai ati le a putar chuan takia sa hne na chuan no pang pakhat chuan alera chum omna chunga khian
milian chen na in jo pui tak a ni in asoya ma se tu ma han en chian tumpo anom chuang lawani ti in putar chuan a shil le ta ni takia se chuan chutiang chu ani tak tak angem le alo ti vata putar chuan no pang thu soi chu I oi tak tak ani mo chum chunga khian engtin nge in jo pui tak a the te lulang atia takia se chu anu iza thle mai ani ti chuan putar chu akal son ta a putar chuan jinglo hle ma se takia se ero chuan aler han mu chin chu achak ta hle a aril ru chuan he thing mak tak le ra khian thei mak tang lam tak le tui tak tak a mai the ni chu wangin alera han lon chu katum chin reng reng ti ang ti in angai tu a bin kung lian tak omna chuan akal le ta ani anwai tang chuan a han thlir chawang wanga aler han thlen chu achak zwal tel tela ti chuan chu bin kunga chuan alon chan ta ani bin kung chu asan mawangin takia sa chu a ha to hle a chum te po chu akal pel to a atopa chuan bin ler chu a han thleng ta hlul mai ani takia sa chuan nuam ati in a hlim hle a han hoi kwal vela a hma luka chum chunga chuan in lian le ro pui em mai chu a muta a athil mu chu mak ati tak zetani no pangin asoi ang khan in lian tak chu alo tak takani so dot alo ni love awamak te lul em ti in ha tak le thu hloi chung chuan asoya enge mo chen a ha chul nu chuan chu in ro pui tak lampan chuan akal le tani in chunga avalu chuan asak dan na le danglam tak awang chuan tekia sa chuan mu nom ati in chung mun sang chu a thlir kwal na sa hle a chutia akal je lai chuan thok le khata ake a kal to lovin boruwa ka akang ta vu maya takia sa chuan a dan chu mak ati hle a han hoi chwa chuan milian em mai hian akut lian tak chuan takia sa chu alo hum run mai ani chu in lian tak mai chu milian pa chen na chu alo ni a takia sa wak vel chu lo mu fu in alo man chat mai ani milian pa chuan takia sa hne na chuan I local chu ati zia mishing sa ka ilo na are ta hle mai ka zanjia tui tak tur ini hi ati a ti chuan takia sa chu chauka a ashwaya thirbo ma akhung ta dai mai ni takia sa chu amang angin a hlau hle a ama ero chu asa asiam huna apul tur bol laute milian pa in abwa chai lai chuan adam kho chwa te dan tur takia sa chuan alongai to chara vane thlak takin ti dan tur chatak angai to chuak ta hlau mai ani chu milian chuan e tur tui tak siam na turin manro che sang ani sa cheuti asia a mi fing tak le e siam thiam tak ani na chu manjang kai atum ta ani ti chuan milian hne na chuan thiampa kasia chuan lo chuan thil tui tak e chak ni in kasia a adikem a han ti ma sapota milian pa chuan takia se thu soi chu alongai vin hle a chu a mu chuan takia sa chu a phur ta hle maya milian pa ri ru chu ne nge chu atum ru hle ani ti chuan takia sa chuan milian hne na chuan helai hmuna hian e tur tui tak siam na turin manro thachung chuang tak tak hlir a ti ka hmu ani ke hi e siam thiam tak mai kani a katon siat le thiam na mang hian idu ang takatuin ka siam sak the che karing tlatani ati a milian chuan takia sa thu soi asia chuan a phurin alom ta hle a takia sa chu a chwa ta ni milian chuan takia sa hne na chuan isoi ang chu inge yem I the na chu min han entir te le kadu ang taka isiam lo ani chuan nangma nge hi ka e don chi ani atita ani ti chuan takia sa chuan e siam thiam tak ani na chu atilang ta a e tur tam tak tui tak tak lir mai chu milian pa do ka na chuan a chop ta cheu mai ani
chumi wang chuan milian pa chu takia se chunga chuan alom ta hle a ama e tur tam tak chu reilo te chungin a e zo ta vek mai ni puar taka a nu chuan milian chuan takia sa hne na chuan e siam chu ilo thiam tak zet ani hi tuna tang chuan ka e tur siamin helai hmuna hian i char char tu ang chu i du lawani chuan nangma hi ka e mai don chi ani atile ta ani du than tur dang ani lawa wangin takia se chuan milian pa bula chen chu alorem ti a milian chuan amut na room dot chi a chuan takia se chu a tir ve ta ani chu milian pa chu amuthil ve le chuan takia se chu thom dim takin aruma chang chuan akal chuak wata tlan chuan tur kong azung ta ani reilo te a chuan in hnuai lama pindan pakhat chu azuk mu a chu pindan chuan amit alata hle a enchian tumin achuk ta ani in hnuai azuk thlen thlak chuan lungche taka chap thom ashita a takia sa chuan mak ati hle a chapri lo chuan na chu zongin a han hoi kwal vela asir loka chuan nula mel tha em mai chu awa muta ani chu nula chuan atakcha a chuan liam tam tak aneya pindan pakhata chuan alo tang ve ani takia se chu nula bula chuan avakala anne na chuan ichunga engthil nge thleng ka zo theyang chingem ati a nula chuan chum chunga lalram en koltu lalfanu hi kania so milian pa su lokalin kan lalram hi min thu saka kapa min tha sak pokani he in lal in ro pui tak ni chin po hi in drop le hlui to taka achantira kepo anchia min lo a helai huna hian katang ta ani hi min man chang kai adu wang chawin min la e phalri lawa enge mo chang chuan e tur tlem te min ron pe ve thina inti hlimnan min mang fo thin bokani khongai takin min chan chuak sha amro tlangwal ti in takia sa hne na chuan achoita ani abeng bi awang chuan miril ru asia the wangin chunula chuan thudik tak asoiti takia sa chuan ase theya nula chu akhongai ta hle maya ahne na chuan chan chua che chu kadu tak zetani ma se he milian pa hian helai muna chang hian min chua tir hau don lawani chu wangin min long hak sham la tlan chuana kong kalo jong char don nia atita ani atu ka chuan e tur jong turin milian chu akal chuaka zanlaya chau alo ho a takia sa chuan dokana chuan milian pa e turin e tur tui hnai tak alo chop sa cheu maya chu amu chuan milian pa chu ahlim hle a e tur chu athupui ber ani awangin a inghal mola e tur tam tak chu reilo te chungin a e zole ta vek mai ani abeng be awang chuan takia sa chuan milian pa ngai tu ana chu a she theya milian pa chuan ni zana khan in hnuai lama khuan thom ka sia a he tlangwal hian lalfanu kha alo zuk muru ani nge yang thil ati boy don tlat mai chu wangin he pa hi naktu jinga ka chu atan ka hmang don ani engpo ni che zan in atan chuan kadu to ka e tur ka nei to thawa zan in chu thlamuak takin lo om ve mai ro se kasam buk tak karami arang ka chak samja hi ka chak na hnar ani ti ani hian a hre chuang lawa ka tak salian tak po hi he rang ka chak samjai wanga ka nei hi ani a keima angalian hi tu ma anom ve lawa wangin ka chak bera kalian ber bokani ti in alo ngai to a ma se takia sa chuan angai tu ana chu ashivek ti chu ashimi alawani e tur zonga milian pa akal chu alai khan takia sa chuan thil engkim alo ruwa man lok veka ai tur siama chuan mutuina damdoi chak tak alo telani chumi awang chuan zanjia ai nu reilo te a chuan milian pa chu tui takin amu hilta ani zanlai alo ni vele chuan takia sa chu
milian paru ma chuan aluta a alo mutui to mawangin takia se chuan milian pa sam chu har salo takin a khoi thei ngala asam buk tak karami milian pa chakna hnar ber rangka chak samjai chu apot chuak ta ani chu vele chuan milian pa thil ti theina chu abo ta vek maya ataksa te chu alo song te ngal veka mite takte derdep tak chau alo nita ani takia se chuan milian pa samjong jong chu ajia kol sak vek boka samdang a chau to lo na turin ser tui a hnoi ta ani milian pa chuan engma ati thei to lo ti asia chian nu chuan lalfanu chan chuak turin takia se chu akal ngal wata lalfanu hne na chuan thil thlen dan chu ashila milian pa ru ma chuan ashwai ta ani lalfanu chuan apa thattu mi chu tak chu ahan ena chu pa chuan lo om na reng ani to lo ti asia chuan a thei to pana in abeng ta chuai me ni lalfanu in aben na sat awang chuan milian pa chu alo hara power ani to lo ti asia chuan amang ang hle a asampo chu a chau thei to don lo ani ti asia nu phe chuan abe dong ta hle a abul lo ka tukvera chuan ajuang chuaka a in ti hlumta ani ti chuan milian pa an chia are ta ka chuan chulal in ro pui tak chu ahma ang chi amoin alo le a milian pa an chia an dona wanga mitam takal bo to te chu an lo kir le ta bokani ti chuan takia se chuan lalfanu chu nupuya ani ta a chum chunga lalram nuam taka chuan lalber alo ni ta a takia se chu lalfing takle ngil nei em mai ani a aro rel na hnuaya chuan mi puite chu an thla amuang hle a ti chuan andam chungin hlim takin anom ta zel ani